Pathian tui ngaithla ang. Kan chang inhahna Psalm 51 chang rawh. Ngai teh, chhungril lamah te hian takna i duh thin a, tichuan lang lo lamah hian finna mi hriattir ang. Ngai teh chhungril lamah hian takna i duh thin. Chanchin tha Johana ziak bung 20, Johana bung 20, chang 22 thu i lo ngaithla leh ang. Tin, chung thu chu a sawi zuiin an chungah a thaw a, an hnenah, Thlarau Thianghlim nei rawh u, Tu sual pawh in ngaihdam apiang ngaihdam an ni ang. Tu sual pawh in ngaihdam lo apiang ngaihdam lo a ni ang, a ti a. Thlarau Thianghlim nei rawh u. Rome bungriat chang kaw thu hi i lo ngaithla leh ang. Nimahsela Pathian Thlarau Nangmahnia awm tak zet chuan tisa awm in ni lo va, thlarau awm in ni zawk e. Amaherawh chu, hei tak hi aw, amaherawh chu tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi an ni lo. Thlarau Thianghlim nei lo tu chu Pathian mi an ni lo. Hei Pathian thu a ni. Chhuante a phuah chawp a ni lo. Pathian thu dang sawi leh ang. Johana lehkha thawn pakhatna Johana lehkha thawn pakhatna bunga chang 12 Fapa neitu chuan Nunna chu a nei. Pathian Fapa nei lotu chuan nunna a nei lo. Hei hi Pathian thu a ni. Hmun khat ami kan chhiar leh lawk teh ang. Zuala thawmkhat ve bunga chang sawm. Pathian Fapa ringtu chuan mahnia hriatna a nei. Pathian Fapa neitu chuan nunna a nei. Fapa nei lo chuan nunna a nei lo. Isua thlarau nei lo chu amah mi a ni lo. Takna kan tih dawn chuan hei pulpit-ah hian nizanah tui a lo chhawp lo a, vawiin chu min chhawp sak a, ka lawm hle mai a. Hei no hi a chhungah tui a awm a ni. Tui a awm loh chuan a ruak kan ti. Mahse tak takin a ruak miah lo a. Boruak a awm a ni. Awm tura kan tih tui a awm loh kha a ruak kan ti mai a ni. A tak a awm lo kan ti mai a ni. Kan Pathian hian keimahnia Isua, keimahnia Thlarau Thianghlim a awm loh chuan tak nei lo. Center Fresh niminah ka lei. Ka lei zinga pakhat a buar ve pup a. Mahse kan pawt belh a thep suai a, a tak a lo awm miah lo. A kawr ringawt chu engmah ni lo a hnawk mai a ni. A chhungah a tak ei tur ka zawng a, a chhungah tak a awm lo. Kristianna chhungah hian Krista a awm loh chuan Chu Kristian chu Pathian ram a lut dawn lo, vanram a chang dawn lo. A tak a chhung a awm tur a ni a, a kawr chunga tak awm kha, Krista awm kha, Thlarau Thianghlim awm kha, chu chu kan thupui hian takna a tih chu ni ta ni. Le a thu thianghlim kan chhiar te hi Lalpan kan zava Thlarau atan A tharin mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. Hei KTP thil ti reng reng ah chuan number one kan neih ve deuh fo a min mal langin kan ngaih pawimawh em em chu a ni a eng nge ka hak ang. A ṭhui zo hman angem? Vakiria kha lang nghal ut zel mai ni. Amaherawh chu kan kal dawna ruah sur te kha hmeichhe tanin a hlawm em em a, sakei a hian a hlawm a, a ṭiak ang tih kha hlawm a ni. Ruihna tihfai theih incheina kha a awm ve bawk a ni. Kan inkap nam chek chek a, Sunday-ah Sangli zanga man. Thawh tanah sangkhat vel man a chi hrang hrangin tla tuar mai a. Hmeichhiana kan ngaih pawimawh ber chu innaw hi a ni. Kan innaw in tih hin tawp mai a ni. Khalai kha kan ngaihtuah berah kan hmang deuh tlat. Kiu hi kan tum em em vek mai ni. A senior apiang hian tleirawl kan tum a, tih chan ka nei lo. No lo hi kan hlau em em a ni. Kan sam kan ti buang thur, nimin a buang ka tukin a lo dum leh bawk sia. Vawiin a dum kha a tuk a lo sen leh a, ka hai ka hai mai tawh nula ho hi a u kha mi ni tih mai tur. In sam i tawng thei sela chuan mang ang ve khawp in thei. In mit bul lem han vuah chhah te in mit ni leng hian in mit a kham em bawk tih ka ngaihtuah. A ri dem tih te theuh mai tur. In mit malin an pawt kawng a pawh kawn in an dum tlut mai hi chu ui kawlin a um hrep chu ka lo hlau ve em mai. Hmui kan an hnawih tai tur mai a tan thar ang mai. U tawk sah bul sen hmu te pawh kan ang lek lek in ka hre ni. Ye thil pakhat hrilh chak deuh cheu ka nei a. Hmel that mai chu vun pan te ah chian a lo awm alawm le. A chhung a mi chi ang vek. Chuvang chuan hmel a inzawng reng reng in nupa hlawhtling ka hre lo reng reng an ti fuh hleuh a nih loh chuan an fa nei fe nih loh chuan kan incheina tur atana Bible pawn a tih chu engtin nge a tih kha pawn lam sam phiar te rangka chak chhi awrh te ni lovin chhungril lam thlarau silhfen che thei lo kha nge kha kan inbel turin min ti tlat mai ni. Isai bung chungchang sawmparukah khan Zion fanu te chu chapo takin an awm a, dak awr awr leh mi melh hraw hrawin an kal a ti. Chhiar mawi ka chak hle mai. An kal chu tih awh awhin an kal a, chhiar zel ang. An ke te chu an pen ri chhawng chhawng a. Chuvang chuan an lu chhipah pan khir ka awm tir ang. Israel a ti ni chu Jeremy bung hnih chang 33 ngaizawng tui hmuh theih nan i awm dan i va uluk ve. Chhiar rual ka chak hle mai. Kan incheina chu maw Chhuihsual a awm ve lo. Kraws hi kan inthuamna ni sela, kan lo mawlpui ber mai a lo ni. Inhmeh lo kan awm lo, fit nga leh inchi ni pawn ka tawk chiah awm a ni, kraws a thuam hi fit ruk hak tawk pawh awm a. Chuvang chuan chhungril lam thlarau silfen hi kan incheina hi a rim a tui ber a, kan nun hmel a tha ber a ni. Zana nula meng no. Zingkara meng no mai ka hmang an tiang lutuk tawh eng aw hi. Chuvang chuan Kraws hi kan incheina mawi ber ni sela en teh u tih sawlhlawm lutuk chu vanramah hian vanrama lut zawng zawng khi maw Bible in a sawi a kawr thar ha vek an ni. Kawr hlui han lut dawn reng reng. Chu kawr thar chu. Thlarau lam silhfen thar Kraws ka thuah. Hemi inbel te chauh lo chu Mathaia bu 24 nga chhoah pawh khan a sawi a, mi zawng zawng ruaichhiat turin sawm an ni a, mahse pakhat a kawk ding tlat lo kha engvangin puan var sin lo. Khawngaihna chuan mi zawng zawng min sawm a, thlan te chu tlem te, sawm te chu tam tak. Lalpana thlan te reng reng chuan kawr thar Lalpana hak tih ngei ngei, kawr var an ha ngei ngei. Puan var Lalpan a sintir ngei ngei. He thlarau lam silhfen thar i la dawng lo a nih chuan Zaipawl-ah thahnem ngai ve hle mah la, khi lamah ka hre ngai lo che. Pathian mi hriat kan nih lan chianna chu fapa tlan bo pawh a pain a ngaidam a nih tia lan chianna chu kawr thar a lo pek ah khan a ni. Zungbun a lo pek ah khan a ni. Thlarau lam thil pek kawr thar dawng lo hian kan bialpui kan zai thut thut ringawt ang tih kan hlau tlat. Chuvangin vawiin chhanu chu ngun deuha sermon ngaithla turin kan sawm duh cheu a ni. Takna nei tur chuan Isua neih a ngai ka ti phawt tawh a ni. Fapa neitu chuan nunna a nei a, fapa nei lo chuan nunna a nei lo. Kan Bible thu hi a mak ngawt mai. Bial Committee ah term thum a awm tawh a, vanram a lut ang tih a ni lo reng reng. Branch ah Committee ah kum engemaw zat a awm tawh tih lam a ni lo. Fapa nei lo chuan nunna a nei lo. Fapa nei chuan nunna a nei. A la duh tawh lo. Chu fapa ringtu chuan Mahnia hriatna a ni. Tunah hian fapa i neih chuan hriatna i nei tur a ni a. Nupui 98 ah ka nei a. 98 a ka nupui neih kha tunah hian awih lo vek ta ula, inhnial ta ila. Heti zat chu ka hnial hneh lo ang che u. I hle si, i thinchhe si. Sermon in sawiin au peng peng leh ngha tu man a duh lo che i nei lo ang pawh ti mah ula, thu ah hnial hneh lo mah ula, ka chhungril i a che eih dawn lo. A chhan chu nupui ka nei a, mi awih leh awih lo ah ka buai lo a, ka nei a, ka chiang a ni. Fai nei tawh em min lo ti ula, nupui nei tawh em min ti ula, a chang chuan nei ka inhria, chang chuan ka inring hlel te. Mi pangngai ka ni dawn nge lo, ka nei chuan ka chiang a lo. Unau chu fapa neitu chuan hriatna a nei a, assurance a nei a ni. Tunah hian Vantirhkoh Speaker ah hmang ta ula. Inkhawm zawng zawng zingah mi panga chiah vanram lut turin awm rawn ti phut mai se la, kan meng phawk thei chu. Tunge panga chu niang? Tunge sawm chu niang? Kan ngaihtuahna kal thui thui ka ring. He tiang a nih chuan mi panga chu vanram a luh dawn chuan kan chairman hi niang a. Pi Mapui niang a. A pi kan ti maw chu Ni rawh Umm Ian midang kan kawk zut zut mai thei. Mahse ka ti lo. Lal Isua ka nei atang khan kei chu chapo thil a ni lo. Mi pathum chauh in an khawmna zingah vanam lut turin awm pawh ti sela a pakhatna ka nei tih ka hria. Intihsiak lam thil a ni lo chu a chhan chu ka nei a. Isua, Thlarau Thianghlim ka nei a, enge ka tan buaina tur awm? Ka tan buaina tur awm miah lo. Chuvang tak chuan a ni, fapa neitu chuan nunna a nei a, fapa nei lotu chuan nunna a nei lo a ti khawp a mai. Tunlai thalai tam tak hian fapa neih leh neih lo pawh ngaihtuah chiang miah lo hian Ngaihṭha deuh hian fellowship ah conference na bu thiat tan in kan kal a, kan lung a awi ve ringawt zel mai hi tihsual te chu ka hlau tlat. Biblical deuh mai a kan kal hmang kan teh vel hian a chheh vel a ral tur tawk hi kan tam dawn hi ka hre tlat mai. Pu Roa hi kan ang deuh ni bawk a ni. Pu Roa chu kan thianpa'n vawikhat chu a zawt a ni. Pu Ro, thi tak a vanram kan inring em? a ti. Pu Roa chu ngawi vung vung a, Kai ve mai dawn lo man le a ti. E, i va fang deuh ve, kai lo i inring deuh em i? An ti leh a, Kha, nia, kai lo mai ti bawk a ti. A ni Pu Ro, mi thianghlim lo lo hi awm thut sela. Tel ring ring em a ti. Pawi vung vung a, i mi zawh dan fek fek hi ka duh lo. Duh aiin mi thian mah mah dawn ka chhang dawn lo che ti tlat mai. Second thianpa nan nawr lui sia a dang chu mi i ka zawk awm miah lo che hei chauh hi min chhang lo. Mi thianghlim awl awl awm ta si tel a ni. A ni leh nang min zawk tawh lo che. Mi thianghlim lawr hun a ka tel leh tel loh tur chu a lawr nia zir a nih ka ring a. A lawr lai taka ka awm dan a pawimawh bawk hi ka ring a. Ka duh dan chuan inrin ni tuk ni se. Bazar kan innek nur nur laia a lawr chuan an chhoh huk ka ring a, a huk zingah te ka inzeh luh theih mai ka ring. Mahse kan awm hrang lai uluk taka en dik chunga hip chho fek fek a nih chuan ka che chhe khawp ang a ti. Pu Ruang engzat nge tam ang a awm ang aw kan zingah hian assurance nei lo. Fapa neitu chuan nunna a nei. Enteh Lal Isua nei miah lo hian maw Sunday School zirtirtu thahnem ngai tak a nih thei a sin. Tunah hian Hindu tlangval kha lo kal se la, a hnenah i Sunday School zirlai bu pe la, kar lehah Intermediate ah, kar leh Junior Department ah pawl rawn la rawh. Nang aia thain a zirtir thei ka chiang khawp. Nilai zan thupui chu Kumar hnenah pe rawh. Kar leh rawn hawng rawh, tun kar lovin en lawk rawh. Ye, nilai thupui kan hawn aia nalh hian a rawn hawn theih ka ring. Bial Treasurer, Bial Finance Secretary, Bial Secretary, ye, Hindu tlangval thawh tir a thawk thei vek. A thawk thei vek. Sum a kawl thiam. Minute a thiam. Committee bawh zuiin hnatlang a ko thiam. Program sheet a sem ur ur thiam. Kan inhlawhna zawng zawng slap chhun tih vel zawng zawng kha nang ai chak pawn a chawk tur tur thiam. Lang thei a kan rawngbawlna zawng zawng hi maw vanram kaina pakhat mah a awm lo. Vanram kaina pakhat chiah a awm a, chu chu Isua thawnthu hriat ni lovin an nei a ni. Vawilah hian ka zawt duh che, Isua thawnthu a sawi tawh suh. A thawnthu Lalpan a tan mah ti lo. Lalpan a duh zawk chu nangmah Isua chanchin sawi tawh lo. Mi kraws put dan ngaihnawm zet zet khawngaih tlangawm zet zet sawi chhawng tawh suh. Cross history chhui chhui duh chu i put mek cross sawi la. Nangmah Isua phawrh rawh sawi rawh. Chumi a takna pawh lo kan nih chuan maw Kristian kan la tling miah lo va. William Booth-a'n Salvation Army an founder ni bawk, an general hmasa ber ni bawk chuan kum 120 a thil hlawm lo thleng tur a sawi hi kan rap dik vek a, thil hlawm panga sawi zinga pakhat chu Krista tel lo Kristianna a la chhuak dawn. Krista tel lo Kristianna a la chhuak dawn a ti tlat mai a ni. Chuvang chuan Isua thawnthu Bible ami chu kan hre teuh. Kan pastor pakhat ngei min hrilh a awm a, field ah ka awm laiin a ti. Vawikan chu kan tirhko senior ber kan chhuan tawlul leh kan inghahna ber kha professor pakhatin ina rawn luh chilh mai a ti. Professor chuan hei kan sakhua leh kan hnam phatsanin Kristian ei lut tlat mai. Amarawh chu thil pakhat ka zawh duh cheng a hriat duh deuh a ni ang. Ka thil zawh duh chi min chhan theih chuan kei leh kan chhungkua zawng zawng Kristian a kan awm reng a. Min chhan theih loh chuan sum it a rawn bawl tirhkoh hna thawhah ka puh ang che. Tirhkoh chuan, Ka har awm ve, ka chhang thei dawn em ni? Ai, min chhang nghal thei a, full te a ni ang. Chu chu in Kristianna lungphum a ni ka zawh duh che chu. Chu chu hi Isua min hrilh rawh. Isua! tunge a nih min hrilh a. Kan tirhkoh chu lawm khawp mai a, har deuh a zawt dawn awm a tih laiin an tui khawp a ti. Genesis atang tan ta ti lo. Leilung siam tir atangin chuta changin mihring sual a tluk thu hnawh chu an nih thu, khawmualpui hrang hrangah kan vah darh thu, Pathian an zawn leh theuh dan thu, Pathian ram tuman an thlen thei tawh lo thu an sawi chho zel a. Nakinah chuan Virgin Birth, nula thianghlim Mari'n Isua pai thu, chuta changin kum 30 rawng a bawl a, mitthi a kai tawh a, dam lo a ti dam a, zeng te a ti dam a, a sawi chho zel a. Chuan kan sual chhandam nan Kraws an kheng bet a, a thi a, tuk thum tuk ah tho leh a, tunah hian Pa ding lamah thu a, kan tan hmun siamin a kal mek a, a lo kir leh ang a, tichuan khawvel tawpna a thleng a. Genesis tanga thupuan chu tikhan a zo deuh vek chu a ni. Amah pawn sawi tha inti viau. Mahse Professor chuan mit en kal chungin, Kha kha maw, Isua min hrilh rawh ka ti a min chhan chu. Kristian i la ni lo. Kristian i la ni lo. Isua min hrilh rawh ka ti che a, engah nge thawnthu min hrilh? Tun ei sawi zawng zawng chu maw Bible hi vawi khat mai ni lo, vawi engemaw zat ka chhiar chhuak vek tawh a, a tha ka ti lutuk a, mirthei a ngaihsak dan zawng zawng. Amaherawh chu Isua berin Pathian lehkha thu inchhiar ngun thin, a chhungah chatuan nun a awm a inrin avangin nimahsela chu lehkha thu chu ka chanchin hriat tir tu mai a ni. Nun nei turin ka hnen he lo kal duh si lo chu a story leh a tak Isua kha a insawi hrang ta tlat mai. A thu chuan in hria inchhiar ngun e. Mahse a tak Isua hi min pawh duh si lo a, ka hnen he lo kal duh si lo a, sakhaw mi nen an tawp ringawt mai ni. Sakhaw mi reng reng vanram lut tur pakhat man awm lo. Vanram lut tur awm chhan chu Fapa Isua nei chauh kha a ni tlat mai. Tah chuan a lo Professor chuan i hna atangin bang a rawn. Hei i tirhkoh hna nih chuan tuna i sawi zawng zawng ka a aia tam daih phuah berin ka sawi teuh thei. Khatiang a i sawi thin a nih chuan in pulpit ah pawh thusei min ruai rawh. Khai tam ka sawi tur ka hre teuh. I maw a thawnthu ka ti lo. Isua min hrilh rawh. Isua sawi rawh. Kan professor kan tirhkoh senior chu a tap tawp a mai. Kristian ila tling lo, Krista ila experience lo a thawnthu chu i. A tia lawng pastor chuan ka bula rawn kal a, Pastor, tunge Isua a rawn ti ta heu. Tirhkoh kan inghah na berin tunge Isua ti ta mai chu. Tih a buai bawk nen tunga mawni tak leh a ka lo ti liam mai a ti. Ani mang anga tlan chhuak leh a mission field ah missionary kalkhawm zingah mittui nen tunge Isua zawhna a pe kual a, tumah chhana kan pe thei ta lo va. He thu pastor in a sawi nia ka mittui a far a. Ka tha na lutuk a. Mahni in lum chhuah san a missionary a kal ten Isua an sawi thei lo. A thawnthu leh Isua an thiam an thei lo mai. Ka nun hi a na ngawih ngawih mai. Krista tel lo hian a lo Kristian theih. Krista tel lo hian rawng a lo bawl theih. A nei a nei thleng lo hian lehkha thil rawng a lo bawl thei tlat mai. Vawi cha dawn ka zawk duh che, Kristian ti Kristian tu Krista hi a neiin i nei em ti? A veng hming ka sawi lo ang a, veng pakhatah ka thlen inah kawm mek laiin biakinn a lam nasa ve zet mai thin kha ka thlen inah lo kal a, e pu Chuante i awm maw? Awm e, nge ni ta? Hei erawh ka bawl mek a. Mahse thil pa rawn zawh lawk che ka duh a, min chhang lawk la ka haw phei leh nghal ang chawhmeh ka siam lang loh lutuk. Eng zawhna nge maw ni ta vang a le? Ka ti a, a zawhna haw te a ni, chhan mai thei a ni ang. A nen zawk ta pawh che min en vang vang a, Isua in tu nge? Ka ve khat tawn ve lai. Isua hi tunge? Pastor min hrilh ka hre tawh a. A thawnthu maiah a harh dawn ber. Tunge Isua? Mahse ka ngaihtuah harh tut a. E ka pi, i lam i lam sia. Kan lam kan lam ho sia, ngatinge Isua ka rawn zawh? In i hre na nge ka ti? Hria hria a ti. Hre si mah nge mi zawh ka ti a, a ka fapa in naupang te hi mi zawt mi zawt mai. Ka duangin leh a duangin ka chang fiah thei lo a, ka rawn tum leh chhawng che. A nih leh engtin nge i fa chu i chhan na hrilh tak ang ka ti, ka sawi duh lo. I sawi duh lo te kep a ka chhang a vang che. Min chhang hmasa lo. I fa chu engtin nge i hrilh ka ti a, a nui put put a. Ka sawi fiah thiam si lo, calendar ah ka kai a, kan calendar ah Isua thlalak ka hre chhuak, chutah ka kawh hmu a, hei Isua ka ni a. A dik in dik lo milem pe suh. Calendar Isua mai kawh hmu. Vai an awm awm e. Petera te kha a vai hmel deuh te ni che. I fapa chu mel an i biak tir. Ka pi nangmah i chiang lo aniang. I chawngchai te hian Lalpa i tiang engtin nge i Lalpa dan? I Lalpa i biak chuan ei a ti em? Ah, ka tawngtai maw? Calendar a nia kal mit lai ka maw tawp mai. Mai mai chuan i lam leh lam te Isua i chiang tawp lo a ni. A ni leh ka pi, calendar a Isua chu a hair style in a hre rauh ka nia. A sam a sei a, a kir deuh a, a buang deuh. Ehe, pang awm chhak chhak a, a street a niang, colour a niang. A ni leh, khatiang Isua sam sei kir tih kir chawp pawh kir vel a, khatiang ka ni chuan tunlai hunah hian miten an ei vak lo a ti sawi. Ka pi a nih leh Isua hi a sam a sei tak tak em? Ti an ziak sia sia ang chu ka ti mai. I chiang em? Chiang lo. Umm i chiang lo pawh a dawt leh. Isua calendar a mi chu a ni leh thau deuh nge cher deuh ka ti. Cher inkhai kherh thlawrh a ni. A ni Isua hi a cher tak tak em? Ka hrilh min ti buai, ka ti buai lo che, ka zuak buai lo che a, Isua i buai zia na ka kawm chhuak chiah che. Ka pi i lam i lam a, ye Isua i nei lo a ni. Ka rilru na hle mai, tunge Isua? Chhana ka pe dawn lo chu zan leh ngaihtuah chiang a lo ni bawk. Tunge Isua? Tunge Isua? Mizo Kristian Isua kan lo chiang mumal mang tlat lo. Chu 1001 Mualpuia hei veng a nia insiam chu parda hrimah khan a chian em kha. Parda Isua hmuh tuin an tan thla rui rui a mualpui lak vang lai ni. Traffic jam thla ngut mai. A sang a sang a telin an hmu a. Chutah a vengah mi panga in lar leh a, a vengah in an tlan phei rui rui a. Chutah Salvation Army in temple an la chho lui a, temple a maka maka tam an in tar tuar a, amah parda Isua an in hmuh siak a. Kan nu pawn hmuh ve ka duh tia a, i duh chuan en rawh ka tia, a va en a hmu ve thei lo a, a hmu lo chu piang thar lo an lo ti leh sia, i hi ka hming thar lo ni chuan te tia, i thar lo maw ni tak leh ka ti duh lek bawk si, Isua ka hmu ve thei lo, ka bula mi te chuan an hmu thei lutuk ka ti, ye midang chuan an hmu thei lutuk, a then phei chuan saw a mit a khap fak fak em ti. A thenin Marin a pawm a, a nui seih seih te a ni a. A then sakawr var chungah ka ti lai inlarna tam zia ka aw ka ti veng tel a, inlar nuai ka awi seng mang lo, ka mang nuai nuai lutuk. Khatiang em em a rapthlak a ni. Electric veng kan la awm lai a nia. Electric van biak in a van pi ko a lut. An pulpit hnung puan sen dum zar a lut tlang a, chumi zawn a ding apiang chu a rawn khawih thlu a, khawih thluna power chak leh zual an dawng an tia, an in khawih thlu nuai. Na kan vengah zan laiah pawh traffic a la zam a nia, khawih thluk dawng tur an intlar nasa a ni. Parda senah khan Isua hmun tum a, khati lai kha chuan e a mi bang hi kan en kan en thung Isua hmuh tum hi thingtawla kan rawn bual lai a ni. Ka nu mang ang khan ka hmu ve thei lo a rawn ti si a, mahni nupui te Isua hmu lo na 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 chu ka mang ang let viau. Committee a ka sawi a, zan khat lek chawp min ka ro, ka deputy thu sawi sel a, ka lo a chho lawk teh, kan chhungkaw kan buai tlat a ni. A chhungkaw thil a nih na chhuah chhuah rawh an ti a, thlamuang te ka chho a, kan nu lo lawm nasa mai, chuan te lo chho maw? Temple ah chuan kan en ve dawn a ni, ka lo ti vat mai, va en rawh, ka peih lo te chu, a tel peih lo. Engtin nge ni dawn? Aw zawng zel rawh, i hmuh hma zawng zel rawh. An min zawmpui rawh, ka peih ve lo. Kei chu zan a ngai tawh lo. Ngati? Chutah chuan inhriat chiang ta a ni. Kan kawt lung ramah hian heta i Isua ti se rawn eng pup sela Hallelujah nuai nuai sela. Hetia ding lama tlem va hawi a hmuh nghal thei pawh ni sela ka hawi ei lo ang a, en pawh ka en lo ang. Ka la ti tel kher a ni. Kan nu phei chuan i chapo min ti nghe nghe, ka chapo lo, ka chapo thel a ni lo, ka hrilh ang che. Banga inlar zuk zuk Isua anga tan mah ka ti lo. Parda inlar bu zuai zuai Isua. Ie, ka hrilh chiang lo lo che, Paula'n Krista chu keimah a ni. Miten Krista chu he beisawt a sawn tih hunah nangni chuan aw Isu! Tah khan Isua kan lo chian lo zia ka chiang tlat. Kan chian lo zia tih ti chiang em em tu chu Synod-in nilai thupuia Lal Isua nihna min an zirpui kauh pawh Sunday School ah zawng maw? Nilai zanah Thuthlung luia Pathian hming kan an zir ta chat mai ni. Mahse tun thleng kan chiang chuang hi ka hre tlat lo. Tunge Isua? Chhana lo pe teh aw. Tunge maw Isua lo ni chiah a lei? Chu chiah Jona lehkha thawn pakhatna bunga chang sarihah chuan engtin nge tih ang? Thim a awm si lamah ka pawl kan tih chuan a thu vel te pawm si lovin amah ka hria kan tih chuan dawt kan sawi a ni. Isua ka hria, a thawmhnaw chu kan hre theuh a mai thei a ni. Mahse, lehkha thu chuan a ti hlum thin a, hriatna chuan mi a uan tir a, a chapo tir mai a ni. Chu a thawmhnaw chu kan hre theuh a ni. Zurui hi Pathian tu ka hrilh ve fawk tawh mai. Vawi khat chu kan camp ah hian rui chu a rawn lut hi awm a. Ka sermon sawi zo ka min lo chi bai vel a. Pu Chuante, kei pawh maw Mizoram tung leh vang an kum li ka lo vak vai ve tawh a. Zan in i sawi zawng zawng ka maw ka sawi hnu ka hriat hnu vek a lo ti. I va hriawm ve ka ti a, hria e, i sawi leh tur pawh maw ka hriat hnu vek a ti. Camp rit i nih dawn hi, camp lut thang a nih dawn hi, ia i sawi leh tur zawng zawng pawh ka hre vek a ti ta mai. E ka sawi leh tur engtin nge hriat vek thei a ka ti a, ka hre vek, ka hre vek, sual thu in sawi ang a, hremna thu in sawi leh ang a, chhandamna thu in sawi ang a, sawmna in siam ang a, A inhlan har zawng zawng chu in mal kawm ang in tawngtai rawn lui lui anga peiawm vak lo inhlan vat tur a lo hre em em mai kha lo nia tah chuan a lawm umm dawh theih takin kan kawm teng ka ti a a bulah ka thu a i hriat viau chuan min lo hrilh zawk tih a ka ti a min zah der ve deuh ka ring a min lo zah der zawng lo kan hrilh hrep thei che. Min hrilh tak tak mai chu maw, kei pawn sermon a tehkhin na chang ka lo hriat loh zawng zawng nen a rawn tehkhin chhuak a ni chu. Chhan dang a kha pa zu rui tluk a sawi fiah thiam kha Mizoram speaker ah hian ka la hmu tho reng. An sawi thiam zia chu maw Pu Hruaite a chhan lamna chu maw heng hi ni. Dawr a inva a, i batna ten zelah khung che an tum a, rulna tur pawisa i nei si lo a, I chanchin ka lo hriatin ka khawngaih em em che, i hriat miah lo lanin i babu zawng zawng chu ka lo va ti fel vek a, i ba zawng zawng ka lo va tlak sak vek a, khat ni mai khan i ti ve ngai lovin chhandam i lo ni ta a, e ka hal a nui chak lutuk, a hre ve thiam lutuk a, mahse a thaw thlum si ni. Sawi zel rawh ngaih ngam lutuk ka tia, an sawi zel na chu a lo hre em em mai kha lo hi. Speaker rawih chi ni mawle a thaw thlum lo lutuk. A thu tawpna chu maw ngaihnawm a zin. Tih tak em ah chuan mahni ah pawh kan zu in a, Pathian thu tih tih lai kan sawi. A nute i fanu an awmpui a piang thar der mai a ti. Kan zu man i kan zu in na nu lawm lutuk in um khat in khel ai a a kan ngaihtuah. Zu in pah pawh midang hrilh piang thar thei. An lawm te sawi nan um khat an pai ho chu. Ye hriat chu an hre cheu mai, an hre cheu mai. Mahse hriat na hi van ang kai ni lo va, a hria hria ni lo va, Kristian na Krista tel lo kan tih chiah chiah khan tih tak em a kan pi leh pu chuan an hre tlem a nia. Rawngbâwl an chhuah kan tirh kum a sa tel ka ngaihtuah lo tih biate ah hian kan lut ngun khawp a, biate kha chuan nawm vel nual reng a, lehkhabu hlui deuh deuh hi kei chu chhiar nuam ka tih chi a nia, thar an mai a. Chuta biate kan kal a lehkhabu hlui deuh mai pakhat an upa in a ka chhiar kha ka ngaihtuah chhuak a, tun hma tirh pawh kan tih vek Pathian tum lo an hre awm lo em em ka tia, biate a rawn tlawh tum chanchin an ziak na a ni. Tah chuan heng kan tirh ko a lo awm remchang bawk a, inhriatthiam loh in duh a duh zawh tho kan ti ta ni chu. Pakhatin a rawn ding nalh a rawn zawt ta. Paradis hi an tihna nge tih ka zawt e. Tirhkoh i lo chhang ang kan mithiam kan tirhkoh a rawn ding a, Paradis hi thlai chi khat a ni e. A zawttu mipui ka sawi ui a chiang lutuk e. Zawhtin a ni em a tia, pakhat a rawn ding leh a rawn zawt leh a, chu a rawn zawh chu maw? Isua kha Jerusalem a lal anga luh khan sabeng tum lo tuma la chuan ngai lohna ti a nia. Tuma la chuan ngai lohna nih chuan a hel lo a ni. Isua tan pawn a lawm deuh lawng maw tih kha ka zawt e a ni. An tirhkohin an chhang a, E lawm e a ther ut ut mai a. Kha vang khan a lam a hma chiah khan Zion fanu hlau chu a lo tih zet. An mipui tla ve zawi zawi mai. Biate chu tun hman rau tak tak lai pek ah chuan khawvel ah beram awm tih an hre miah lo, van ah vek tur a man hian sap kan tirhkoh ho ten an han kal khan beram satui hian si ah khawvel ah awm ve lo an ti deuh leh a. Jerusalem te khawvel awm tih an hre lo reng var mi vek tur an ngai. Mahse maw an hre tlem a, an hriat chhun an lawmpui. Hnawhchhuah an chawpui tlat, an thihpui ngam tlat. Keini chu kan hre cheu mai a, kan nunpui sen lo kan hria a, chu chuan min ti hnawh. Anni chuan an sawi thiam lo a maw, thu an sawi an sawi hnawk nuai mai a. Mahse an nun a fel thlap sia. Keini chu maw hre tawkin kan sawi fel thlap mai a, min 25 min 30 a fel thlap, kan nun a hnawk nuai bawk sia. Chu a nia tawn mai te. Ie, anni chuan an sawi thuk ve lo a, mahse an nung thuk thung a. Keini chu kan sawi thuk em em a. Kan nun a pawn lang e, ema ber chian kan dawl tlat lo mai ni. Chuvang chuan hei ka sawi chiang duh e, tunge Isua takna tih kan thupui a nih kha aw. Takna chu a chhunga Isua min tak a ni a, a chhunga Isua awm lo hi tak lo a ni tlat mai. Kan siang chapo deuh deuh insawi ngam si lo pawh kan awm ve ka ring a, keimah ang hi ka ni kher mai. Kei in la fel ve tak mai ka ni. Tlangval lo zingah pawh kan vengah hian thlan ka lai ngun ber tih awm em? Mithiamin tlangval lo san ka nei lo tia chapo pui in awm em? Van an luhpui tum ve ngawt ange. A ho set set. Laltuthleng var mah i thlan laih zat an zawt dawn lo. I tlai van zat an zawt dawn lo nan. Nula ho zingah ye kei chu ka la virgin a ni. Ka hmeichhiat nena ka la hum him. I lo chapo ngawt ange virgin chu tha. Amaherawh chu van ramah Lalpan virginity test a nei dawn lo. Vana kana khang awk hla tawh lo reng. Kan camp a hmeichhe pakhat pawh ka sualna ka hre lo tih ṭat a chang tlat mai. Ti maw zawng zawngin an kawm tawh a, ka sualna ka hre lo ka lo hnial tlang tak mai. A tawpa min nawr che ka va kawm ve rawh min ti a, ka va kawm ve nge ka ti ka ṭawngṭai a, Lalpa, Councillor ka hlawh chham tawhna he nula fel hi engtinge ka kawm ang ka ti. Lalpa aw lo thleng a, ti el rawh a rawn ti ni chu. Tah chuan ka va kal ta lo thu ran a, kawngkhar atang khan, Hey! Mi thianghlim! Ka va ti a, a rawn hawi a, Fel famkim! Ka ti leh a rawn hawi a, Sawi ve lo nu! Mi melh rum ngau ngau ve. Ka kal phei zel a, mi thianghlim fel famkim sawn ni lo nu, a bulah ka thut thil eng dang si lovin mi thianghlim fel famkim sawn ni lo nu, inkawm vak a ngai ta lo. A lim phat damna tleirawn te a ni, min hlauh ta reng reng lo, mi ti eng a so. Ka bial lo che. Councillor ho ten a rawn kawm nasa tawh che, sualna ka nei lo i tia, sual nei lo chu maw mi thianghlim in nia, fel famkim in nia, Isua pawh i mamawh hleinem. Isua chu misual tan chaw lo a lo kal ho lutuk nangin mi fel tan tlan turin a lo kal lo, misual te zawng turin ka lo kal a tia lo, mi thianghlim, fel famkim a chak ka mai. Mi thianghlim ka ni lo, fel famkim ka ni lo. A ni ngei ni mi sual ai sual lo ang i fel ang ka ti tlat mai sawi tawh suh ka thin a rim ka sual lutuk ti dam a ni mam te thil ka zawt ang che ka sualna ka hre lo tih lai khan eng nge felna ka ti lai a sak lutuk in huh chawi felna sawi tur ka nei tawh lo tunah chuan ai sawi thawk thawk lo. I tih chin fel in tih chin tak ka sawi lo ka ni. An sawi mai ka haw nge thleng ka sil thin. Min ka phiat ziah. Awi awi mate Lalthleng varman ding lo aw Lalpa thleng ka sil thin a ti leh. Van ti rawh pum nak vekin an ni ang. He nu thleng a sil a van a rawn lut tum ve ringawt nia. Unautu, kan fel nei vanram luh nan a tawk hle lo. Fak a neitu nih a ngai tlat. Ke ngei pawh hi vawi thleng hian ka ngaihtuah let a. Ka tlangval chhuah zawng zawngah khan ka sual awmin ka hre tlat lo. Ka nu hian vawi khat mah min vin ka hre lo a. Ka pa in min vuak emaw min hauh emaw ka hre miah lo a. Pa vuak lo, nu hauh lo in ka zin ding chhuak a. Ka nu in matric in pass mah buhvai ei phal thiang lo in pass hnu ah phel in ei theng a ti. A phel ei theih chak in matric pass thuai thuai kan chak a. Matric in pass in a zial pin dul in zuam nu thu ka awih, pa thu ka awih. Ka riat thei chenah mi thil hrim hrim ka ruk hi vawi khat mah ka hre lo a. Chiang kuang taka dawt ka sawi vawi khat mah tun hnuah pawh ka ngaihtuah leh leh ka hre tlat. Keimah hi lo awm ve tih ka hlau a ni. Nula tlangval kawngah ni se hmui vawr zin a nupui nei ka nia. Hmeichhe pakhat mah ka fawp lo. A nu fawp ka hmuh chuan mak ka ti, a thlum a mut le, a tui a mut le, a in fawp peih ka ti mai mai ni. A khal tul nge nia engtin point pawh le ka ti ye ka him ve ni ka kut pawh hian hmeichhe nute vawi khat mah khawih lo a nupui nei ve an khawih an tih te ngawt nge le a ri thei ni a kham thei a nia mak hi ka ti Shillong a kan college kal lai lui a ka in luam in ngaizawng em em tui mi rawn luh chilh ni te kha ka khum a rawn in thawlh a, mifai nih chuan a rawn mu ang rawn awm in ti. Ka tan phen mipa ka nia tho rawh ka ti. A sam ah ka ti ka bawn a ka hnuk chhuak a, a tap par mai. I che tir ter tho lo. Mipa ka nia i rawn lut tawh lo ang e. Ye, ka sual na ka ngaihtuah leh ka hre tlat lo. Game ah ka lut ve a, vawi khat chiah ka luh chhunah lah hlawhchham chiang em em councillor in mi sual i min ti a, ka sual lo e a ka ti, i sual min ti sual lo, eng nge ka sual na ka ti, zu i heh heh nen a far khat a ka in lo pu a, i ler leh nen ngaihzawng pakhat mah ka ni lo. Nge ni se nia. Sual si lo ngai ke min rawn luh min tia. Ha, misual luh tur an ti hlei nen. A duh duh luan te ka lut vek mai lo. I sual lo ni ke ma te chhuak lo. Ka va chhuak awm hlei lo. Ka fel vangin maw min hnah chuan deuh lo. Chaw no sawi ken turin te ka keng a, ka ei zawk hma ka chhuak lo. Ka speaker ka hauh tir dawn che ania aw, min kawm tir rawh, i thin che em em ang chu i piang thar lo nangmah kha in speaker min kawm tir ang. Speaker bulah ding maw mi lo ve hek vek a ni, speaker lah kha nangmah ang in maw mi chapo chu min lo ti a, ka chapo lo, i chapo. Po lo. Po. Kan inhnial leh. Misual i nih loh chuan ngai a camera lo. Aw duh leh del lut ve mai la. Engmah i chuang lo a min ti engmah ni lo mai la ka awm tluan tak. Mi hi camera lut hi mak ka ti vawi khat ka lut a ka lut nawn tawh lo re. Mahse maw ti kha fel inti em em, tha inti em em khan ka awm. Keimah i awm ve ka hlau tlat. Krista tel lo khan vanram luh ka inring ve tawp a ni. Engah tinge i luh ang an tih pawn ka sualna ka hre lo. Ka sualna ka hriat loh i vanram luh nan a lo tawk reng reng lo. Vanram luhna tura chu maw kan vanram ticket chu Isua tih hi chu zauh chu a lo ni reng mai. Tah chuan lo Thlarau Thianghlim aw lo thleng ve ta tlat mai. Thlarau Thianghlim aw chuan i pa chu dil bawlh a, rawn ti bawlh. Thlarau Thianghlim aw hi hre ve fo in ka ring a. Khati em em a chiang a sawi ring si kha A sawitu ber ka nila ka hmu si lo. Ka bengin nge ka hriat ka thinlungin ka hre pawh thei lo a ni tun thleng hi. Tunga rawn sawitu ka hre si lo a, ka pa thia bulah a ni lo, ka pa chu sap nuna ka chuau. Ka hre hek lo thlarau thleng aw. Mahse aw chuan i pa sap nuna ka chuau pawh thia bula fa a ni chiang. Ka thil ur tlat mai. Tunge ang mai ni? Ka pa sap nuna pachuau i tir bula fa ni lo, ka pu lai chinga fa naupang pathumna ka hneh ta lo. Min rawn ti leh zel, i pu lai chinga pawh tir bula fa a ni lo, ka pu lai chinga chu ka pu dang thawm liana fapa. I pu dang thawm liana pawh tir bula fa a ni lo, ka pu dang thawm liana chu ka pu bel liana fa. Ka sawi zuah zuah a tawk a, in thlah a tum hmasa ber Adama vangin i zu in leh in lo, i tual thah leh thah lo, i sawn thlak leh thlak loh vang a ni lo ve. Nih sual avangin mi zawng zawngin Pathian ropin an chang a zo tawh lo. Diabola fa e chu mi tang chuan lo. Sual nih in ka in hriat hian chu ei hek hek ka awih miah lo hi chu chhun nang a ngai lo in hriat hi a thlarau te lem atanga sual nih hriatna chu maw a na lutuk chaw ei na chi ni lo zan mut thil na chi ni tawh lo khawvel ah hian ka nui thei tawh lo ka rilru na ngawi. Mai Diabola fa maw ka lo ni? Chuta tanga Fapa Isua min pe a, keimah Thlarau Thianghlim a lo luh chiah kha chuan maw he vanram kai lo ka hlauh ni vawi khat amah keimah awm tawh lo reng. Ka hming PC lama chuan a hi ka ring hlel ngai lo nia. Ka vanram luhna tur chu ka neih Isua vang hian a ni tih a ka chiang ta tlat mai. Chu tak chu ania rawngbawlna hi ka in awi lung awi ang a, a bawl kan bawl sak Isua tlat hi kan pawh thleng lo ang tih vawi chhan erawh ka hlau ber chu a ni. Heng kan unau hi panga kan ni a. Kan in dan dah hma khan ka u te hian Malsawmna hian dawng kawp a mipa hli hlek sirin an nei zawih zawih mai. An chhang che em em mai a, in chek hle a, unau panga kan nia, kan kawpui te kan han cheng khawm a kan chek em em a. An nu education a thawk a, ka u chu zirtirtu a ni bawk a. An nau office thawk bawk a nia, an nu office thawk ve bawk a nia. Damdawi em tumah kan inngaihtuah hman lo. Ka nu pa ber nupui erawh chu fapa thum a nei avangin an chhang chhe em em mai. Chawi lai tak te an fate an nuar hun a nia. Pakhat a pu a, pakhat a hrai buan a, pakhat che chan a thlim a. Chawi dawhkan pawh erawh thu ve hman lo. Nau awi chung hian chuan te ka malsawm leh mi lo pass hi a ti deuh reng. Ni khat chu ka chawi speed tha ve bawk nen chuan te ka mi lo pass a tih kha ka ning ve deuh a. Chawi apiang a pass pass ni chiah mai volleyball beng pawh kan ni lo. Thu lei duh chu kan ve mai rawh kan tih kha ni. U te thu awi lutuk ka nia. Mahse khami chunga kan tih tak lak mai kha ka u te pawn erawh min kawk mai mama an rawn ti. A nia lo, chei apianga pass pass tih reng mai ka la ti hluk a ni. Ka u lungawi lo hle. Ka zah lo lutuk a ni. Ka u nupui ka thiam lo hle mai a, hausu nia kan inawm ve em bawk a ni. Lili chu kan chhang chhe lutuk a, hriatthiam siam pawh kan ni lo. A ti a, nuam deuh hle. Lili lah chuan ni che e, thu lei ve ber a, ka la ti chak reng a ni. A rawn thinrim thar leh, Aw ka thut te chu kan duh lo, kan thu thei lo ni hi, a ti. Enge chu thei lo chhan min hre reng alawm nau ka awi ka mai nau awi chu ka ti an khawih dawn a a lo pawm miah lo chuvang ania ka pass dawn ni lamah pawh chhang lutuk a maw a buak miah lo pawn a awi a ni i nui ngawt a e i nihna ni tih hriat a. Chanvo in i awi a, khawnge nau tak Isua. A nene zai pawh chi thum kan zai a, kan zai fakna kha Lalpa hnen a thleng e. Lal Isua lawm phakin fakna la kan zai. Kei chu ka mi tih lawm tum chi ka ni lo bawk a, kei chu ka sawi mai. Zai pawl form a to tawh tawh la. Bial zaipawl form thlengin bial treasurer te kan chang ve a, an form lo to zia duai hnih dawn kan seng a reng mai. An form an lo tul tul a, zai a rau lo tul tul a maw ti mai tur hi tuna mi te kan tih chhan miah lo. Nga ti ti che ni mai, zai nung lo tul tul bawk hi ka han ngaihtuah ve teh. Sawrkar ni se kan vai mawi tawlh tawlh a, mahnia kan mit neihna zai kual phei chu maw an thiam lutuk a, an vai tawh lo, a hamin an ham pek mai. Ka en reng mai, a chang leh kawk zai a, a tawp a su tawp chaih. Mahnia theatre program pakhata solo tura hruai phei kha chu maw An sawm kha. Khati em em a hmeichhe zaithiam kha Mizo zinga an awm ka la ring lo. Mak ka dil. Banah, pawnah, i ka ang leh ka dil. Enge a nih? I hrawkah enge i dah? Khati lutuk mai rawn zaithiam mai. I zai kual leh i chhem. I aw te ka chang leh a chhuak pawh i hip let a. I aw control dan em em hi. Ka ti a, amah lah hi nui zel. Mahse maw, kan Pathian chuan kan aw mawi a ngaithla lo va, Pathian chuan a zai dawn thinlung a ngaithla. Lalpa chu fakin awm rawh se. Heng Amen ka ngam lo reng emaw thu lo hle. Ente, a zai kan aw mawi chu mihring chin a ngaithla a, Pathianin a ngaihthlak a zaitu thinlung a ni. Paula leh Sila'n zai dun a. Putar aw flat tak, tleirawl aw sharp. An thiam loh dan tur zia ka recording ti dawn sela tu studio mah hian an duh lo. Mahse maw thlarau in an zai a, zan laiah a ni, lungaina zan thim ber, manganna zan thim ber laiah hliampui tuar chungin khawvelah beisei tur a awm tawh lo. Zai ngaithlatu, zel vengtu lakah an zai chu a hlap hrep dawn tih an hre reng. Chuti chung chuan an zai a nia, sound system a awm lo a, keyboard mixing engmah a awm lo, monitor a awm lo. Mahse maw, an ringawi nei chhun chuan kawl bun kha a ni mai a. An zai chu a hlap hrep, tumtute ngaihthlak leh an zel tanpuite ngaihthlak an zai. Mahse mah an aw awi mawi lo mahse Lalpa rawn che ta tlat mai a ti lo te bul zawng par vang khan mitin kawl bung a rawn tlat a thuai thuai mai le. Sawl kawl bung pherh khawp a thlarau a zai thei. Isua leh chunga zaitu chuan thil tih theihna nen an zai tlat tawh maw? A ngaithlatute sual kawl bul a tla a, ngaithlatu thinlung, zel vengtu thinlung a khawih ke vek a, chhandam a kawm theihna ni nge ka tih tur a au chhuak ruai ruai mai a ni. Unau thlarau a zai lo. Thlarau tel lova Pathian fak tak a tak tel lo chu maw an aw ngawi mahse Lalpan in zai pawl ri ka hle, in ching chang ka hle, temple zai pawl an hle tlat. Umm in satau ka hle, in khawmpui ka hle. An inkhawmpui tunlai kan inkhawmpui te kan inhriat siak ta em tih mai tur a ni. Kan debate ta em tih mai tur a ni. Pathian ropuina tur atan tak a taka khawmpui kal a han tawng ve chu maw hriat hran loh chi ner a, hriatna sawh leh sawh loh kan Pathian chuan khawmpuitu thinlung, a zaitu thinlung a ngaithla. Paula leh Sela zai chuan aw nat lo hle mahse, Tan an lungphu hming khawpin an thlarauin an zai a, kawngkhar inkhar zawng zawng pawh an fakna thil tih theihna chuan an lam hawng vek a, a ni. Zelvengtu a piang thar ta, unautu zai chu zai thei mai. Mahse chanruah khan kan inawi lo a, kan fak Pathian hi keimahni hian a thleng em tih pawh a hre mang lo hian a base luah luah thei thin. Ka tenor a feng feng thei a sin. Mahse Lalpan a ngaihpawimawh ber chu Isua nei hi chungin i zai a. Nau tel lova nau aw hian sawi chauh ka kan ni palh ang. He ke point ni ka ti ngawt mai. Ka va ui e point ni mai. Thawk thut ang. Ka sawi leh chu tawp chin ka hre dawn tawh lo. Ka sawi chin Lalpan malsawm tawh se.